Sachang ram huai na shuai bo tuna hian khumsom ruk chuang kan itoa tuna karan soi tur hi kumnga vel kalta lo ka tona nia hero po tun malamin katong ve to thina ni ma se hemi tuma mi hi adang lam deu bangin karan soi mai ani e kan khuwa hi khote kan ni lawa thengtlang khuwa chuan kholian ve tak mai in zaruk chuang zet kan ni ve a kan khom na hi atlang san wang em po ni lovin kan khuwa le a cheve na hian tui han tlan tu le lak tur siemo luite deuh po mang lova chuti rual chuan kan soi tawngin atlang asang lu tuk lo boka sarkarin kan khuwa le kan thenam khoin rina lui chu minpam sakta ni chu kan kho chaklama omania chulai pam thleng chuan boldar pha avek mai hian kongpuyat langa kan hmang tangkai khop mai chumi ni lo kongpui dang kan nei thawa chuero chu kan khuwa tanga thanglama omania kan kho kongpui berpo ni ome tin kan khuwa hi khomong pinga ni bokani tlai kha chu kan nu chuan enga hria ni mo tumong lai beng to pa chu kasaka eya kha tho chu asoi le thina kanin ngai tuwa kumnga don lai chu sa kalo pel to lo ti ka hria chuan amak po ka tirum rum jok mai kasilai chu ron hole zo anom thin ti lo chu ka fa te chuan an lom lo bok nen katung reng maya ti chuan chumitlai na na chu khoinge in ram chuak vele te ang ti in kasilai chu kan la alo tui ek ve that to maya ka sufaya mom hlapin oil kan suk nuwa chuan silai mulam kanin leya silai moi ro chu kalona nei tha khop maya ti chuan pan lam tur po shelo chuan in chu ka chua san taroi mai ni tua lai kan thlen chuan kain ngai tua wanga chuta pamkong thanga toi to kung chu ka ngai tua chuak ta hlo maya chumi lampan chuan ka kal ta nga la silai ne na kan chuak le chu makan lo ti hlom hle maya a chan min jota min belo pon mi chu anen zui wung ti ka hre the ani tlaida li velan to ome chulai mun chu ka juk thleng thata helai hi ahlalu tuk lowa ina tanga ka chuak har do wanga thleng har kania chulai toi to chu ara wang lai lo pel towa a hnuai a chuan ara troi la thadeu te chu atla koi je zui maya ti chuan sahnu te kan bia rinai tak chuan alo thar reu thinga chuan kalon ta saron chua hun chu kalo ngak ta tok mai ni tin helai toi to kung hi lian hle maya chumi ti lo helai bor vela thingdang om ve ho hi chu an lian lu tuk lowa te chem em po ani chuang lo ma se aram hi pik veya chakat le thang ti vel hian aram hi abona sadve wangin thui takero mu har sa ve ni zanda ruk vela chuan ka pialama hian thom rile san thin hi ka hreta ka ngai thlak chen deuh hnuwa chuan sakhi ke per thom ni tlat hian ka hria ka phur to khop mai karil ruwa chuan tun ma ka thom hriat theina kha kala hlau lo to pani don hi ti te chu alo langa chung laya sakhi ni nge tura han hriat chu ka ngei karing bok nen kanui rul maya ma se chu thom chu rei deuh hlek mai ri karik hnuwa chuan a re hlen ta dai mai le kangai thangun vi awa athom aron let le riamo kalamaron pan thom reng ka hrelowa amak ka ti hle maya kanin kar chu a hlat lo te reng nen ram thel phe chu ni se komna tanga athom ran chuana chu kanuam tok vel le kani sia chu tianga thoman re de mai chu ka hre thiam lo kher mai le chu tianga athom ran chuana ka thli reng hnuwa thom le thil dang lam ka hmu tak lowa chuan ho mai chu ka du ta zoka ho mai tuma thingkunga tanga ka chuk turin nuaram kanen chu ka phuna sa kher mai le nu te reu te mai lubok chher asam te chu engchen nge khui to lo ti po hriat lo khopin a por hle maya a phan vekin ka juk muni chu nu te chuan kaum ve ti hre lo nge ni nuai lama toi tora a thadeu te chu chara a ei mial mai kain renga rewak lawa chuan ka hmuta reng lo mai thinga tang chuan ka chuka lai chuan a hnu vel kanena eng hnu ma chu halo hnu chia lowa hole mai talo chuan chiang zo ka hmu chu ka chak deuh thlat maya thinga chuan kalon kai le ta zo ka ni
thinga chuan reipo kala thu man lowa kapia lam chu aron rile thina ama mi nen khan arik dan po ainang reng mai ma se sa ni chu rinna chete ma ka nei lowa chu thom chu aron phei zela hnuaiah chuan mu man lo hian aron kal tlang fuwa maya ti chuan kaumna bor vela chuan mu thei si lo a thomero chu chiang taka hriat thei si hian atlan kual ta zoi mai le ho ta mai lowa thinga kalolon le chu kain che rum to mai le lau tak chu kan ni lowa ma se anwa mero ka ti chi alowani atopa chuan thinga tang chun ka chuka PHA pam kong puilam chu chak takin ka pan chho ta zo ka ni ka kong kal ta chu ka ni chuaya ka tlule lek thina mu chuak hian min jem chia om zia chu ka hrelo tak zetani ma se han chol na chi ni lo ti ka hria rei vak lawa pam kong chu ka chuang chuak ta ringani kong ka chuang chuak chu ka har deuh ko kin ka hria ka wang laya ka thom hria theina ang kha la nei mai la ka wang lai tha chu ka lo nei to bik lawani ang ka tho polian hle maya thok te kan la kal mai kan tum chu kong chu khoilam nge zo tur ti chu ka hreta hau lowa pam lam le kholam chu om dan chu ainang hle maya khoilam kong zok chuan nge khuwa chu po ti hria chu har takani hetiang hian kong hi om ti po ka lo hrengai lo hrim atopa chuan ka veilama chuan khuwa om ti ka hria ka kal ta tok maya ka kal rual chuan mu chuak hian min jem le ngal zat maya ka kai zat ha te chu a zoi vek hian ka hria kong pui chu a then hian ain thenin ka hrebok a chang chuan ka pen chu jang hai maya thlok ni mai ten ka in hria a chang ero chuan ka pen chu a sakem ema ka chon puar te chu a khamna trun mai thina ka kal rei ta viawin ka hria atopa chuan kan khoin then khat lo eng chu ka han mu thei to ma se ka kal le dewa chung chu ampo le vek zela ka kal zela mu chuak chuan min jem reng maya mu thluk chu ka tum bik lowa ma se ka mu chuak hanin ti harero ka tum bik lowani ka bulvel thilom ho chu chiang takin ka hria ka hmu vek bok ma se ka kong zo chu khoilai nge po ka hreto lowa ka ril ru chu a fim hian ka hria engma fia taka ngai tuero chu ka nei lowa ka kal zel tok mai ato pairo kom dan chu ka ngai tu chianga ka dinga kanin thing hara ka tui pai te chuan kanin le daya ka lu chu aron hai moya rei vak lawa ka lu hai po chu aron ria ka omna kan hria chu ama ka tin khati lai khan khoya nge ka kal ti chu ka hre thei lowa kan kho chaklam pam konga ka kal kha tuna chuan kan kho thlang lam kong puya chuan ka lo om rang to ni chu rang takin in lam ka pana ka ke pha te chu ana thum to mai ka tak sadang po asil thum theya khuwa ka thlenga ina ka balu chuan ka chung te ho chu ano lameng thak mai phok tak mai hian mi lo mela dar zat kanen chu ke pon makati jing lam dar ni le achan be alo ni don to ni ka chung te ho chuan min ngai tua ano lameng alo ni he thil ka ton na hmuna hian eng thil dang lam ma tu manan tong ngai lowa tun thleng pon na tong lo bok ka thil ton hi khoya ma ka lo soi chuak ngai lo boka chuti rual chuan tlangwan lai tanga sapel sabe thin kan nia thom neu le thil pa ngai vak lo po enge moza chu ka lo tong ve to ni ma se hemi janang i ma makle danglam hi chu kala tong ngai lo wani ro buanga le vashit var by Night Prince Rentlei Tlangwal Ama sain Mizoram mai ni lo khobel huwa pa po hian vashit var hi awang le ome tar phole ai thorin kar chong dini zor ngoa minaranina an mu si lawina om tlat maya chu thu wang chuan tuna ingai thak mek po hi lo pian chua pha ta ni pol nga ka zir kumania kapa hian mun sang sanga thang kamin vashit varung ramar ramparwa wazar le korau thlengina ok thein sabasa lama chuan kan tlai thin le maya sikul kan lo ni te hian kanu naw le thian dang hruain nadanga thoni te hian kanin fo thin ani vashit pachal le varung ramar lo ok thin chu kan wa han hlim thin te lul mai em khang hun te kha mumang ang le tuipui lianina phai ruang hnol won ang maina liam ta sia
ai thu ram chong dini zol ram phar nuam le a thlang lam ram ngo thaim em mai omna chuan ka pa in khai lenga kama chuta chuan ani vashit war moi em mai mu chu chuwa thil mu dan chan chin chu te hian min hril ta ni hang kamin thom dim takin ka kam thina a chan chu ei roinan hriat lo na na ni ka va en le po hian ngoi ringin ka en thina ni khat chu ka thang bul loka vashit war moi em mai hi ka muta ka thanga khalo ka tuma a fingin thang chu a hrem ema thang dai chu a thlo khum zel maya ka khal ok thei reng lo wani ai thur khuwa ro buanga sakhi chang holam na mu ve lo maya akap ta ni atu ka bakal le chuan a mulwar chu a lo tlanuai maya ui angreng takin ka thang kam ke na warung pathum ka oka ka ho ta ni atu klaya chuan ro buanga chuan chong duni zol ngowa bok chuan sakhi changin a kal le ani vashit war ka na thangwa pui chunga chuan sunhlura tla chang torin thang te doina thuta ni reideu taka thutnuwa chuan unaw hmel hai ai ma sia hian na thel ron rabri thepa hreta ni amit chu ngun taka lenin a silayan kawa thom chu aron hnai zela aron langta sakhi o zong ani lowa a thil mu chu samro ri re pitar zulu tuk mai alo langta ni tianga hola alo thli renga a hnuai ron thlen chuan aron mel taru ru mai ani robuang ana tia lom khatiang renga tar chia le zur chia kha anom thei karing lowa amai abiang vel chuar oi tha te kha awai dur thei hial atiani a hlawem maya kana chang po hre to lowa pitar chuan kar pachiar khwan min ka saka ichak lo wiaw wang atita maya a hlawlu tok chu om ngaina hre lowa ambing muk mai ni zoi muangin thanglam ngopuya achuka akalbo tamai ani chutianga tumlo takmaya achan chua pitar kalbo ta ka chuan hlaule khor zoi na chuka in lampanin atlan hotanal nal mai ni in athleng chu in chunga atlulut hi ningot maya mule mala nei lawa amboi ngala akhwa chu asignal char mai bok awunaw tele thenrual thaten an len puya mumal nei lawina tongwai reng maya an tlaiwar puita hial mai ni atu ka chuan relo te hi abiak lak zawa a har deuh lai chuan thilam zia awunaw ten an zota ama aka vashidwar nei tu ram huai pitar zurem maya chan chua thule aka ngam lo thuwa soita ni mumal ne lawin rei taka oma kar khat nuwa athita mak mai ni tin kapa chuan min rila tuna hian zo phia thein awunaw te po annadam maktak le lungchiat thak tak maya amboran hnuwa chuan awunaw pain pitar zulu tuk achan chuana chuan wachang vele ngatin achang chuak ve nge ya ma se akap tapo maya tlai khon nuwa an soyania tak takani nge ring taila cherlun khuwa kanu pa te unaw jingami chu aramwana chomnuin thingler sang tak maya note duat ema pomlaya muwa anute chu awai dur maya chuta le asilai chu loka akap ta thuai mai ni ma se maktak main thingkung ler tang chuan lai king chu aron tla thanut maya makate mawang chuan ramwak lawna ho ta wang maya ina thlenga adam lo char maya ma se wanei thak takin ani chu athi lo hlau asam te po atla kolvek nge antiani kapu chu tuna po hian aladama ka hansoi chan chu puro buang khan apitar chan chua kha kapta sela athi karing lowa pipu tele upa te chuan mani nu na hum himnan ka nge tur anlo ti thina ni ruang chunga kan riak ka thian panen luya kan kala furlai ni boka harwa tui chu ata deuh reng mai sia kan tumlo na lam lungpuk omna lama chuan kan chuk thata ni ama pon chumi pu ka chuan midang lui kal ho po an lo riak fo thina mi pali bor vel mu theina vela zaw hi niya amun chu kan thleng thata po chunga chuan changel na hi cha takin an lo pha thlak maya anom don hi midang riak ma sa ten mut buan siamani don hi kan tia mutna ta na siam chu ang ve bok matin ni chumi chunga chuan phuan te kan pha bungrua te kan darema tlai lama cho kanei khama zan alo ni ngala
len deng tur chung kan chuak ta ni kan chua tanga dar kar chan ve vela kan ma mi pakhat len deng ve hi kan va muwa sangha man tu lawang sia kan ma min aden wang ani don hi kan tiril ru ni len po deng to lo chuan kan ringot maya arwala den chho chu kan tum ve ta zoka kan han ngial thina ma se phak theini si lowa kan ko pon min chang lowa torchlight a fia vak lowa a en phak na zel hian akala omje omlo kan ma mi ankal omje omlo kan ma mi ankal sia thanglama chuk mayang kan tia thanglam pan chuan kan chuk thla zela are lo te a kan ma len deng mi pakhat kha kan hule ta kan hlau lem lowa tunge niang va phakang kan tilea kan le ta phak chu soilo kan chak po le akal chak ve zela atopa kan thin churim deuh to tongkam chedeuh dawin kanang khum vak vaka min chang du mi alowa kan be dong thin rimin puk lam chu kan pan le tangot mai ni kan riana tur pu kan thleng chi chu kan bung roda that zong zong pona chuan alo dar nuai maya to tak chu niang mo tin kan ro sa vak vaka kan bung ro chu kan seng lut le a mujai rel chu kan tum ta kan mu thil ma mi pakhat kan phak thelo chan chin kha kan soilai chuan boruak wal deuh mai hian milo chem thut maya kan thu soilai chu kan to chat maya avan mak ve enge le kan in tiringot maya kan thu soi bok chu kan zum le ta kan tong lok lo line lung te reuh te hian an ron vom le a avan mak e lunga ron vom zanarei to sia tunge niang le kan ti le ngot maya kan ngoi hleka re lo te a ruwa po sur mi asilo chuan kan puk chhuwa nge chuan tui chu aron the vak maya kan phuchiang kher mai le ruwa sur lai pon puk chung kha chu ruwa tui far khat po afar ngai lo thin kha nia kan thil tonin azir lo ema wang chuan kan hlau to khop maya chong thangam to lo chuan puan chuan kanin khuwa kan tom tlat to mai thom po are zui ve ta ni ka thian pa chuan zanin kan thil ton dan chu avan makbale tin torchlight chu bana lui kampu ka ariak kan ni awang chuan po nam chu torchlight in kan va en ringot mai ni kan va han mu chiang takem kanum na tang lam sari vela nai le ka chuan mi pakhat asamina maya khowek lungchiat mel takhian alo thuran maya kan va han phu chiang takem kamit kalak sun lai po ka shehman lawa thomero om zui lem lo kel khata chuan nge takin kanin kuwa puanin kanin khuwa kan khor der mai kan mai mit chinga kan thin mu kha mitha cham tla to maya awa han rom du take voi khatma mu hi lo chuan jing kho en thleng chuan kan meng ta ni khoen nuwa po kan hlo chu are thei chuang lowa launa chuan min man tla to mai arang lamin in lama ho ngal mai kan tum ta ni kanin siam sok soka kan thian pa mobile phone omna kan hrele to lowa ni zan lama kan tal boina ani kan ring bera kan munna changel na chu kan hai wak waka kan humai si lowa hai thavek lo ang kan tia kan han hai le lek chu oi karei le mi thirwang cheto tak mai hi an lo phum chu ni in ka wa han rap take ni zan khuwa khan ruang chunga kan lo mu ni mo ti kan hre chuak le zela kan wa han hlau te lul mai e a building a balangin kan bung ruwa zong nen chuan kholam panin kan tlan ho ta ni ambulance driver komna February sangni som pasariya khan New Life Hospital vai Muslim athia silchar lamada thak turani Muslim ho hi anin enkol na hi alo thakop maya ambulance nen kuang nen an lo nei thak maya zanri an soilo anin pe hun chu kan kal hun ani maya driver chu Mizoram piang ve hania dar som apel tran to tia chuan kalpui tur thian te han be kuala cheng sanga chuang chu kong mamo ani top maya ama hlopo azana chuan cheng sing thum ani ome bol puile baka vela thing puyan lo peji boka chuta mithi chung tele mel hriat ani dana zerin poisa po anvom tling tama sing chuang te po road race on vom chang ani line sang tling manglo te po om tho mai kuang ro kha ron hon chhole ngai thina ama akal ruma tam zo kani hoi khat chu kamithi phura tulu maluta anin om khop mai tia
kon pui chho tang khuan thom ron nei aron neya kaning ta dewa kan wa hoi phei chu kuang chu lo in honga tuamang angin kuang chunga chuan alo thu at maya kadinga kan siam rema katlan le chautia chuan aron rileta kaning chuan om thabe mai ro kathinari menge katia chaktokin katlana khomora inlo om kota thing khon lo omna chuan kading sausawa kan vau tak tak maya khatianga minti thai tum le chuan ilu kha ka boke ve kang I chung te pon tungei ni hriat lo khopin ka hlapang che ti pain motor chuat te le arem lai vel te kan hlap ri der vela pona hnim te le lei te kan hlapa in hro sak pa chuan ti chuan tluang takin kan thleng thata lom ka passenger te chu an ngoi choi theilu tuka a kho har thak thin khop mai ati thin ani mi then khat hi chuan min chuan pui du lo thina kong laka milo phar chang te hian an han honga kong khar hi an kharang thei khop mai ati ani hemi jana po hian dar som pakhat pel hreta amain ruang hi achua poya mi thi chu hlau ve takani ka thian pa thla nen thlan muala bai ameros kom thum liam ta kha niya ka thian thaber man zu wanga min boral sana wangin kalung leng chu tlailam dar ni vela chuan kan kho thlan muala chuan ka kal taringot maya kan ni liam ta khan ka thian pa ma chuan zu chia ain pal hlok maya aina tanga dar kan ni vela aboral zui ta ngalani kanin kom ngai ema wangin katwana ve takiseta zu kanin dun zawa ma se kai chuan regular tak chuan kain ve lem lowa aniero chuan duaya a hema ma ka hriata wangin in ve zau tho maila in sum deuh turin ka zil ve fo thin nge ni ma se adikalom in sum ve deuh chu thakop mai ti chung hian a in sum chuang de lowa ka ngai zong moite nen annu te huna wania wangin min rim pui fo thina ama wanga in ngai zong ta po kan ni ani thanmol ka thlen chuan thli chu a thodeu heu maya kanen kwal vel chuan midang tuma ka hmulowa ka thian pa ma thlan bula chuan kadinga kalung chu aleng em maya trap chuak lo turin kain sum sham ni berin ka hria piang thar lo in khom le tung trai mi kani lem no wangin ma thlan bula chuan tingin a thlana thing cross sa amingin jiak chu ka thlir ngoi mai ni muang chang in zo zial ka phora ka zuta wang maya ka mei zial a chan ve vel ka zuk lai chuan kamit sirin komna chak deuh lok fit zahni om vera hla chuan thil engemo phezeu hi ka mutat maya ka thil hmuna lam hoya kanin her kanen chian chuan kamak tilutuk chu ka phuzuk maya komna chak deuh lok thlan mula thingkung lian vak lo bula chuan mi pakhat ka thian pa ma thuam no hak thinang chi ha ama ang vela sang le apian mang ang chi achu ka han mutat mai ni chu kalamaron hoya miron thir ve wong le ngala ama kate ma wang chuan kamita vai ni ringin kamit chu ka han noi noka ma se kamit vai chu ni hau lo mai le ka thian kom ngai ber ni in adam lain injuina sa hle thin mai la athi to di ka hria chene ma wang le athi ni po thana an phum lai ka hmu chene ma wangin ka om chu anuam thei ta hau lo maya ka tirila chuan launa hian miron man le ta ngala thana ka local ta kher chu ka in chhir ta kher mai le chuti lai tak chuan ka omna ma than thanglama aram satlan thom ni om tak ri chuan min ti phudeu zok mai le ngala thanglam kan hoi chuan si hal ni om tak tlan liam tur hi ka muta ngala tle min ka hlauna chu aje om pha ta hlau zo kani chuta komna chaklam kan hon chole chuan ka thian pa ma tharau chu ka muta hau lo maya ma se omna thingkung bula chuan chhum cha awak lo mihring ruang amang takhi ka muta zo ka chu po chu re lo te a chuan aral tariai re maya khuwa chu alo tlai ve ta deuh bok nen karil ruwa hlona aron om tak tleta wang chuan man mo takin thlan mol tang chuan ka ho ta nga lani thlan mol ka pel hlim kong koi ka then lai tak chuan engemo min mol tlat tu oma wangin thlan mol lam chu ka hoilet le khera chuta ka thil mu chuan min ti hlawin hlawna le makti na wang chuan ka au chuak deuh kher mai le ka thian pa ma thana tak chuan
amma luka kami mu ka thian pa tharau nge mai chu alo dinga min lo thlir zui wong wong mai ni chu chuta zet zong ka hlau lutuk chu nulam po hoilet ngam to hau lovin kal le tlan fomin ka ho ta ngal wang wang mai ni tun nuwa ka ngai toilet le hian khami chuma thlan muala ka kal ta kher kher kha chu kala in chhir top thei hau lovani puzai ona thi dan mak kum sang ni pa ko ania kan khuwa chuan motor kong pui lo lu kumani tun ma zonga fe kong le kong trum dang te po bong to thlo ve ka lo la ya lori thin chuan JCB le bulldozer in du to ka aram kong atana an han lai chu patling pui pui khoparon te pon chofon zata en chang te han nei thina kho chungan lai thlen ma chu kan hlim puya a mu nom po kan tiem em thina ni ma se kho chunga chon kong lai ngai ta chuk tua huan tha fe fe mai thlai pui tling sa diam to te mit khap kar leka khol chak tak main an han kar hlok hlok mai chu kan khuwa hian pathil phal tak tak an lo om lo emo ti mai tur hian patling in chem sen an lek lo chau mai ni ma se khotlang shoi tu ten khotlang ma hun thira hun kal zel tura khotlang in kan rang kai pui jok ringin khochung po mai po chu du tok lovin khochung vet kwal pok mai chuan kong pui chu lai tur an ti miau mai siale dem po an hlo viau mai ma se tun nu ngai tua chuan kan VC te kha an lo ba han phak tak ti hi kan tong du dan chu ani le loi si ani kong pui chu a in thlep tur ania a hnuai jok chu a chan ve vel chu han lai to ni kan thlai te hanui te mai la lai tur an ti miau wangin an lai mi mai ni heti lai hian khomor lama mi in om mang to lo na chuan kan khopa zong zong zinga pangoi choi ber mai le paphun chia lo ber mai puzaya hioma anin hitle mina fal deu chuk tua huan lian takan siama lo po an nei ngai mang lowa anom naram vel hi aram tha te sei tur ani lowa lungmun ve dewani ma se an huan thlai hi a tha du ema chung ko chang cheve thakmani se an kham hi chu an thar ve ji thinani thlai bul ngetan nga abak chu kumtin an thlai chin an thlak thina ma se eng thlai po chu ching se a thaim em vek maya kangal po ni lo kum som chuang hal to lawa te chuan bu te ha chinga a thaim em zel mai ni ran an hul bok nen chung ko hausa ni lo ma se an nuam tok ve viau mai patam takle tlema thil chik mi te chuan an ring hlel viau maya in thoi thin le tharau hral hira soi tok po an om thina ma se tu mana fianan nei lowa ama lain eng ma soi ngai lowa achunga aro rel na ang chu I he lovina pom mi mai zela engemo sum le thil khona phei chuan an ina khon ai nuam hi om kher bik lawang le anin te hi kumengzat ngen thom that to lo ti po hriat to mang lowa ma se a chiat na em hi om chuang ho lowa then khat chuan zana hian an huan vela hian mi an ji hut hut zel te an tia ma se chu po chu adik ti chena tureng ma an nei chuang lowa tu khat chu khotlang hruai tu te le kong lai tu te chu jing ma deu taka thobin khol an han ti nunga voina kong kwal na lai tur thleng chu lai man anin be se ni puzai onaram chu an lai lut do na khotlang ro rel na soinoi ve ngai lo ania wangin an survey sa ve kani bok nen han biak ma sakem em tum no pon nei lowa ma se an be se lo le rin lo lu tukin mi poi soi lo le pati nuam em mai chuan a lai ba kawatang chuan chempoi hum ran chung hian alo ding tau mai le an mak til tuk chuan engemo chen chu han ti dan vak hrelo chuan an thlir de oreng maya ani na chuan hoi khat po ron hlai chin teu in nun nai na tuarang tin rumem mai hian a en reng maya VC te pon han ti chhun jom dan vakan hrelowa ma se han chol san don mai se mi zong zong an ui ve chung an no lui sakania hei le chen an lai to nia chu mai ba ka khotlang ma hun tur thirin helai mun han lai lo top chu ni thein an hrebik lowa puzai chu an han be thalea ma se ani chuan arin ru chu athak du mai si lo nen a to pa chuan
ain mun ram zong zong chu an cancel sak vek maya ala tang lui ni chuan khuwa tanga no chua hiala an vau ta ni chuta chin chu ani pon han ti lui atum vak to lowa ma se an lai tran chi a chuan khol chu apa ni chuan a cheta tlat maya patam tak chuan helai hmuna hian engemaw chu omin an ring ta tlat mai ni ma se engma mu om lo wangin top san an tum lowa nili zet kong lai chun zong lowa anom nuwa chuan khol po an siam thale to ni ti chuan na tan tur chuan anin pe le ta an khol chuan chung lai lung mun zim te chu a hai le thei ta tlat lo maya ling si pang chole sanghar kho thler kham nuai lung mun zong zong te po har saim em nowa an lai zo nuwa chung lai mun kham po ni lo tlema lung mun ve deu an han lai tlang thei lo chu operator te po chuan amakan ti khop mai atopa chuan gelatin mangin an bom ta patling pahnin ni khata gelatin thunna tur hol fit liat huk pon so hlei thei mi lova chung lai ram jim te a chuan kar ningut hunan mangta ni tlai khat chu khotlang hruai tu te in thiam lo deuh chu puzai te na chuan an jok leng lut ta a thinari man rin te lul nen in chung an jok lut chu eng thom ma hi han hrelowa chuta an nu chuan lo chhonin ani chu ka hni liam ta vela tang khan khum betin alana char char ti tho chu alo soya vc te pon makan ti hle maya rei po omno chuan an na thon ram pan chuan an kalsan le ta ni atu jinga chuan an lung chu an bom tran ta bom pu do na chuan vc te chuan thil hriat chu an neya puzai te chung kwa chu pal thuda om ta kin tia in thiar fi hlim turin an hril mai pal tlat maya an hriat chua rol chuan bom chu apuang zui nga la mak tak mai bom chuan lung chu mi hring chen po awar kang tlat lowa le lam zong tak chuan bom thok thalo chu alo om viau zo kani ma se amak chun ti tlang hlea in bua se na tha jok ni na bom an ha le hnuwa po chuan a thok tha thei chuang lowa thla don hun an man hnuwa chuan chulai kong chu an lai tlang thei ta ni ma se lung le lei om chun te po chu mun dang ang lo tak chuan a chul rup maya leivung tharani ti po hriat mang lowa ni khat le chuma vel kong an le hnuwa chuan kong chu an lai zo ta ni kong an lai zo an han loma chu tianga an han vel lai chuan puzai nu pui chuan an pa bo tho chu aran hril ta vc te chu man mo takin anin lampan chuan an tlan thlanga la na deu hleka tanga puzai te inan zuk mo chuan makan ti khop mai anin chu leibung pakhat pon handek lowa ma se alo on boi mai anin lampan chuan an kal tha zela an nu chu an han zo chianga an nu chuan nichin mai kha chuan khuma hian che chang pe lo na lamu renga pona ka chua jok hlanin alo bo de ya tina chang ta ni anin la chu atluk mai hlom khopin na on to a vc te chuan OM hruai tu lam te han bia ti chuan puzai chuan zong ta ni ni thum zet men zon hnuwa po chuan nu mathar deuh le han be se om eng ma an mu thei lowa tu khat chu puzai zong an chua main an nu chu khotlang hruai tu te bula chuan akala puzai chu ram huai te laka aloin thoya tuna an nu he thu sei tu ngei po hi ram huai ten aril ruan ne an pe ka lo ni tin chung lai rama thlai le ain te chu an ven saka ti chuan chung ho chu chulai rama chuan thlamong takin puzai zara chuan an lo om thei pha lo ni puzai po chu chung ho zara chuan nuam takin a khosak ve thei pha ta ma se puzai chuan chung lai ram chu a ven sak thei tak lo wangin chung ho chuan an hmai sata an lai masak ber ni tang khan nan tuar tira an lai zonia chuan aina tang chuan an hruai chuaka an ti hlum tak thu te puzai ruang chu thingkung an da thu te hasoya ti chuan rang takin puzai hona thing ho chu anen kuala thei hai buk lian puya chuan ka ka chuan ruang chu aloin vo zepani ti chuan a ruang chun la thlata an lom te chiam hlom lowa thalai leng khom po anum mang lowa an nu po chuan tuar vak bok hek lo ti chuan an nu po chu anina chuan om zui du to lovin indang an sak saka apa te honen chuan anum ta ni puzaya a thia tanga kar khat nuwa chuan an thlai te chu an ro rup to maya
kum khat vel aliam le nuwa chuan chung lai mun chu 100mm na po nei to lo chuan kan enjoy le thei ta ni sai sen khua lung lak na mun sai sen khua hi Bangladesh ramri bula omania chakma khua nei in som ni veran oma sai sen khobul lo kalung la howina an thil mu makle thoman riat chu atel ve zinga ka thian pa chuan nikum November tha khan min rila ka han thai langange sai sen khobul lo ka hian lung lain mi pali kan kala kan lung lak na bularia buk siamin kanomani kanoma changa ni thum nia na kan tholain kan na thona pia ngomuna chuan chong bulbul thom kan ria chakmaram kala kan ngai mai ani kan zinga pakhat chuan meizial kabadi lange kan nei to tat lo mai tin chong thom omna chuan avakala aron le rang khop mai a hlo mel le le ngala enga tingeya tia kan hanzo chuan tholop hlop pa hian mihring an ni lo kabakal khan ka mungan maya asama seya mitmu te awar vek maya a moile korvela thisena kai nuang mai ka hlawlu tuka karon kin le ringotani tina soitani kan ngai chu a thalo hle maya a mu che em tia ka zo chuan mulo te min changa a hlau hle niang chu a khor dur dur mai ni ti chuan chem kan kenga a muna muna chuan kan wakala ma se to mareng kan mulowa a mai ro chu leya thiseno om kan mo chuan kan thian pa thin mo chu kan ring ve ta ni hemizana hian kan mulo reng renga a chan chu kan lunglak na chaka mihring thom ni om tak tak kan hriat reng wangani laita kan han en pon tu mana chu kan mungai si lawa amak ve khop mai kan thian pai na moni tanga ani thumna chuan kan na thok pang in bual tura tui khor kan pan lain tui khor then ma thret konga tang chuan tui khor vela mechia zai her kan ria ma bung le chem kan kenga kan ve than thana tui khor kan thleng chu tu ma an lo om mi alo mai bo man ngai na om lo te lul nen amak kan te hle mai thani om tura riak chuak kha kan thil ton vela wangin kar khat le ni ni che kanoma kan ho santa ni tin ka thian pa hian min rilani ram huai te hi mun tin maya anin cheprela mitlonga mu thein laranom rolin a then te ro thom na yang chi te le thlimang nan che tan aw chua pui te anom ve thin boka tin mihring te khosak na le che na tip dal zonga chet lo thopo ngai thak sen lo khopa tam soi tura om nge yang le tun chuma hian barmaram depa om mual cham khwa thil thleng chanchin taran kan tum donani ama sa in mual cham khwa hi in zavel bordin na khwa nia kan ria thiam dan tur chuan mizo mi chakte jinga hming dai ngai to lo tur thuam chaka khwa zo mun khopia deuh maya om ati thei ome pulal chhuam aten upa hi fu huan zau tak nei an nia an khwa changa kem song vela hla zau puiram huam chunga pu huan nei kum hlun an ni an fu hi herin kurtaya te an siama atlona zor pu an nei nual thina an chevel kol khuwa tele Chandel district huam chunga khom ten an nei de ber thina ni tin fu herna tanan chor loi hal khat me cheparan an ho me te paran an ho boka an mani puthuamaten ui pahni an kol boka ni ni khat chu fu sa ta huanan chu line an loi pakhat ram tlalai chu huan chunga chuan aron tlanut buan maya an nu pale an hlo fa te chuan sakein aron thlor hoa an lo ngaya chu loi pa chu ading khor ngorong ur mai ni loi chu thlam bana an han thlung chu atal na satamaya relawa thlama phin chia atlan ho ta dai mai ni tlani tlak don chuara pakhat jok aron lim ho le ta buan maya an thlama chiata ka wangin thlam kianga fa kong maltiat vela an thlunga thlam chia an thom that mol lai chuan khuwa chu athim fel towa puthua manu pui pinne mi le pare an fu sa ta in hno te chu tui khai torin an chuaka me en an hum boka tin ui pakhatin azui boka ni an tui khai na hun hi tun ma thado pasal tha lian khosa tan si tu ina wanga si hoina ati hlum tak na mun khani nan soi thina chu tianga tui thala an kun niam lai chuan pari chu lungte hian an ron vom zau thina a hlau hle ani
an soidanin an ui hruai hian mai khup zulin mihring kapkar chu a chu na sa hle ni ome pihne mi ro chuan engma hrira nei ve lo ni hmela ti chuan thlam an thlen hnuah chuan ei an pe fel meu chuan an loi thlun chu alo thi fel del to ni in hei hi mitam takin ramhuai ti hluma an ngaia ma se puthuama hi chuan thlangdarin chhia ai tel wanga thi ni angai zawk ani hemizan hian loi pakhat zawk zongin khua an honga tin anui pahnih hi an u tlaiwar ti ti ni zingwan hnuah an thi ve ve bawk chutianga buainan to neuh ta ka wang chuan fu po herlova atlona tiral mai alo ngai ta an loi nei tupa lain aloi khingman chu alo dil sek mai bawk nen tlom dewin kol ho nen an peta zung mai ni fuan zor hian thlam tual zola an da khom thina ti chuan alei tu te khan jana bong to lai lerin an ran hnuk mai thina ni zan khat chu fu hnuk torin tlangwal pahni to lai lerin an ron kala an phur an hlang zowa an hanin khal chuak tur chu an ran te chu an kal du tatlat lo maya tianga an vuak chiam po chuan an kal du ho lo wani chu tiangan boilai chuan anung zo kami chu phung zor an tiang mai hina thlutok maya achilte heron phuan chuakina kaita chiam mai bok hepa hi mihrisel pa ngai taknin an soya ahmasa zo kami chuan puthua ma hapun tangot maya an thiamang to ka an song bol hnuah chuan lira phur hon an rel tatok maya an phurte an hlan thlang hnuah chuan khal an han tum le ta ma se an tolai lira chuan midang ri tak chuang ve dang om ni om tak hian an bong te po chuan an hnukal hlei theilowa muang changin an kal hret hreta fu huan an pel meu chuan pa ngai takin ain khal le theiloi sia mak ve tak chu ni hemizana hian puthuama hian a furon leitu te chu khothleng a thla ta a thang bo hlan hian anupui pihne me hian thlam lo nga ka zanlai pel hnuah chuan thlam chhaka tang chuan mipui ron tlan ri dur thoma hria ma se tuma mulawani a hnu deuh luka thlam pia bong tolai lir konga tanga mihring kuk thoma hrele ta a pasal puthuama kuk thoma ngai na lo chhona chu thom chu ron hnai zelin thlam kianga atop ta dai mai ni ma se pihne mi hi nuhuai sen takani wangin a hlau lutuk lopa chemin chhopin amuta ni amuthil ma se chuan thlam hnoya an ditel khom an da chu zoite te ron rap tu omang hian aron ri abriapa thlam kailona chumuang chang hian mihring ruang amang nei fidru vela sang hi thlam kongka tang chuan aron dak duk tamai le thlam tap chaka me al teng teng chu aron chem mit tabek mai ni ai mit thlon an soyang maya thim hnoya chuan pihne mi po chu a thu khur lok to mai le heram huai hian thlam chuata tana an pha dap zong deuh tho chu a keu dar vek maya futel khomna tanan da nang tel le bongbel zong po a pai dar vek mai bokani tin thlam kal khang an phuarna hrui zong po ain phel vek maya nitlip mun tin maya chuan fuzik ain no tang for maya zingnam da ni vela puthuama hi ron kirin thlam ron thlen ma deuh luka thom po are chun zom vele ta ni thlam ron thlen hian thlam chuadam onga anupui pihne mi zaka chin hnoilam hi awai thlazuar maya an zaka chin chunglam zong chu thlam chunglama dangbal hian ni khoshelovin alo zoi hniang mai ni ti chuan azan la lain ain po hota ni pihne mi hian adam that nuwa soidanin kha thil kha ram huai na thonge ani thua soya dar kare lo te chunga khatiang ema achena kha mihring thil ti ani theilo thua soi bokani tin an fu huan pokut thlang zui to lovin an rau san tangut mai ni anupui tharau nen bai siviral te kanno panlaya keini ai upazok te soi kala hriat ve reng thin hi kan soi ve do nange ming dik tak hi soi nom lo thina wangin minglem mang tamaila hare male muani tin soi mayang akum za chi akha kalo hra chiang to lova hare male muani chu anin ngai zonga anin duin anin mangai ve ema ma se rema chung te chuan in nei chuan phal saksi lova a chan nia an soi chu muani hi apa thi do wang le an nu fa om mai an nia wang te
an khosakte alo har satve wangte pawni ome chu tiang chu an tin hmun ni ma se in nei lo theilowin rema chuan monit nu fa chu alu khung ta ni chu tiang boruak te ha thlen tak sia chuan re lo te hnuah chuan rema chung te pawh chuan in nei chu engemaw ti in an phal sak ve ta ni anin nei hnu re lo te a chuan rema chu hnalam ṭulna wangin khodanga zin turin kauna donga chu tianga hna thaw tur te a awm tak sia chuan rema chuan hnialem lovin thawk tur chuna chuak ta ni a zin chung chuan rema chung te chuan monit chu an lo ti du da hle maya an hna thaw du lo te thaw tirin a dam lo te pawh hian ngai saka hnekin damdawi tak ngial pawh an nei sak ngai lova chu tianga a hrisel lo le a bor sawmi mawanga hna pawh thawk hle theilowa awm tak hnuah chuan an hnawt chuak zui ta ngal ani moni nula chu upalam lo ni to bok nen baka ani pawh chu a lo hrisel lo ve hle mai boka damdawi chu soi lo anei khaw pawh chu an thawk chuak ṭawk ani mai sia chu tianga inan kolna tur pawh an nei tak si lawa chuan an hrisel na te pawh chu tlahniam zelin an chungah chuan thina hial chu alo thleng ta ni an thia tanga thlahni hnuah chuan rema pawh chu alo haw ve ta rema chuan a chung te bulah chuan khoya nge moni hi awm tin han zawta anu chuan anin lama haw le ta ni kha tin lo chang bol muk maya an thi to thu chu an hril du mi lawani ti chuan zanria te anei kham hnuah chuan rema chu moni te na chuan len tum chuna chuak ta anin ava thlen chuan tuma an lo om lo ang mai hian alo re thuap maya in chunga chuan lutin an mu to ni ange tin pindana chuna valu ta chuta chuan meichhia maiwar dukdeuh rui mai hi lo thuina va hmuta ni a han en chian chuan moni kha lo nia a thi to ti la hreve si lova moni chu han kuata a taksa te chu a dol dangin a cherem e mai baka a vot thler maya rema chuan enga tinge ivan dol dangin ba han cherem em ve i vot ang thler bok sia idam lawani hi naktu ka damdoi kan leanga ei don nia tin angai thin zia te chu soin rema chuan an hna thaw chung chang te chu a hril boka an hlim tun hle maya chu tianga rei fe anin kom hnuah chuan rema chuan hawzai rel ve ta ni a tu zinga chuan rema chu a thian pa te na valenga a thian pa hnen a chuan thian pa voin chu moni te na valengang miang tina soma chu vele a thian pa chuan e khai ilashi ve nange ti pa chuan thilam zia zong chu hril ta vek maya rema chuan zana thil ton te chu a hril ve ta thung a thil ton chu a hlau ta em a adam lo pha aril ru te pawh chu a boi pha ta hial mai ni kapi min hril bai te boi gui te kapi te unau hi pahnian nia anau chu mi pa ni fasha an nia anu panlai hian christian na anla hre phamek lova ama kapi saitan hian soi ngal maila tum khat chu kapu hian kanuna win lawariak turin min hruaya chuna na te kan tho zo hnuah zana kapu chuna silai chu hatuai fai veka a komor aleknalama pianga kanau chu halo om zela kapu chuan omson ro kati parang che hati pon ai tur vereng amoni alo om lui zel thomaya voile khata aron puak ta thoi maya kanau chu alet ngal tok mai ka po chhonovin tham chhuata chuan thisen bonoi chungna le tarek mai ni a thisen te chu tham hnuya chuan a far thajung zu maya ka trap tuara kapu chuan tuala that ya hriata wangin min ngai tona pakhat ma nei lo chuan a in siam sok soka min tlan bo san ta dai mai ni chu zan khothim hnuya kanau ruang nen chawa om turin min kal san ta ni ka hrila hayem ema kanau ko chung chuan ka trap char chat maya kalau trap mu hila ni ang chu chiang lo roya kanau min ko ri chu min ti hara ka han ngai tha chiang chu tham hnuai tangin kanau o chuan kau ana e mai ana lutuk ana ati tuara she om chu ka ti mai kapula chu ko e phak poina om to si lova chu tiang chuan khowar ma mai chuan anau chu awani khowar vele kan ri te kapuna kholama kan zon hota ni kanau re thei khongai thlak fasha te om tolona chuan chatuan rama chuan mi lo hmuwa kang che tin kapi chuan soyani
kan thenom pitar thlashang kumsom ni kalta vela khan kan thenom pitar hi thia a thi jana chuan khohar in riak len ni le an pindana atule fate zong zong an riak boka keini hi alai tara kan riaka kongka puibula kan komchak langwala riaka adota nula pahni anmu ve bok keichu apia bera bangkianga arwang an zalna kariakani heta nula kati te hi khohar in riak ran pani lovin he pitar chung te hi han ni e zanlai dar khat le dar ni vela chuan an kongka pui chu thok le khata ain hong thot maya a hnai beramu kan komchak langwal tholen chu akeu honga a har chiang kher mai le mai chana inen chung chuan engange hetai lo mut vea ka phapa hi keiman kom pui don tin hau sek maya te chuana chuak le maya an kong khar po chu ain khar le tamai ani pindan chungaria ka pha then khate chuan ano ria bati enga tangin a mel po ano mu ve ni apia ber taramu valu te point ano ria in an lo muwa ma se engma ano soingam bik lowa tuma tong zai re lo chunan re thuap maya kan kom chak langwal chu laule khorina oma amu hil thei to lowa khowal hlan chu angak le lem em rengut mai ni a local leang ti hlawin thom hri chen chu hlawin an lo tlai war vek mai hi lo nia kan kom chak langwal tan chuan voi khatla sang tonna ani boka zan chu raya tingi mai le khuwa war walin amut bu tel sok soka a honal nal maya tu maning ma achan an zot lowa midang riak ve ten an hrianga an riak ngam to lowang ti hlawin an lo je vek hi lo ni ke ngei point kumsom vel aliam to hnuwa ka hre chawa ma se in chunga an mu zau zau thin ti chu an tong kam le anin hnem dana chuan ka hre thei vea hlauna chang ka lo hre lo chu ka van nei khok mai no pang dang lam he thil thleng hi atak tak ania an lo hria ni pon an ngai holem lawang chumo kan khuwa thil thleng ania a chanchin ka soi tur hi mei cheno pang ke aya rol u deuh chawania a chanchin tlem chu ka hrewe roi manna ka hrewe vek lem lowa anu naw zinga upaber hi mi pa nia a soidana chuan upaber kania ka ompui ber thina kanaw mani se diktak chuan ka hlau deuh thin ati ani ama aboral hnu da ya hian zan kha chu anu le pa no lenga an phanu chanchin chu an soita ni ngai thla kanom jok nan keima to nangin kan soi mayange amak ngut mai kanin mun wang khange ni don kan fa te handam tha thei reng lo maya kan fa pa po hi phung zo lang mai hian kholaya te sikula te hian chil phuan tlabu bua hian atlule ringo thina au jok la hi amit tuya tlale ringo thina boite enga tingei trapami hantila traplo no kamitui hi alo tla ringo zela ati mai thina ni tin hian trapang mai hian amit tuya tla thina anore lo te a chuan amit no te chorala engma mu thei lovin amit chu antel taringot mai ni amita del hnuwa hian kan boi puyem ema sadu lutuk kha amak ngut mai ponlama te hian hruai chuakin lenwa puila kholaya arte thi te hi charsak zerangai thina middel engma mu thei si no kha kholaya arte thi te hi a hre thei ema sa hatia angen char zela charsak lo thei poni thin lawani amak ti ringut lo kha chu soitur po kan hre lowa meilum hiangai na ema tapa chobel kan hu na thin mailing wam hamata hian engmain bet lo hian alo thu thina ma se engtin maum ngai lowa among po ka ngai lowa achang chuan mani fa mani se ka hlau ve lek thina zan mut na hian kan nu pain kara kan mut tira zan laya thanghar anei chang te hian mitel si khan ngoi rangin mit khap mi lo hian milo en ko thina boyi enga tingai men renga mai mi ching ro le ti chuan ame mi ching ve le mai thina achang le zan la te hian alo bo dai maya kan zong le chiam mai thina ni khum noi kil de ata hian ngoi reng hin alo oma mun thim lai le in kil chep de la ya hian alo thungoi reng thina voi khat phei chu chuat ong bol lo kan phial thak thin na patling ko tum tiat lek onga hian
awma chin hnuai lam in hnuaia then nal chung hian alo zaya ol sam takin kan la chuak ve maya ma se hnu le han tumela aleng to don lo hrim hrima amak thin ngot mai kan fanu ni ve sia ala thilawa a thok ve chung chuan kanin ko lo thei bik si lawa patling mani la dik tak chuan karap changa ve thin ani ni khat chu kan pastor lo kala ambial fan lai ni min trong trai sak torin ka ngen top maya kan fanu chuna hlawa a trapa adu lo em bok atala ake te leng wak waka ti chuan kan pastor chuan lu chunga kut ngatina trong trai saka a trong trai zo chon min ko wa moya ifanu hi om to lo amani lo tin min shilta pastor in trong trai nuwa chuan dampo dam rei lawa ni thumna vela chuan ambo ral tangut mai ni boi tha zanria kai khama nula rim tora ka insiam mol lai chuan ka thian pa zomanu poi arwali chu mangang em mai hian kanina chuna ron tlan lut hlol maya biak tuma kaka ka anjo lai chuan arwali chuan u boi ron la holo aron tia angai na chu kan hrelo kher mai arwali enge boi chuan ati kan tiwata arwali chuan mang ang ti hria takhian atlai chuak kha anaron holo ati lengota kan chung kwa chuan roli chu kan en thak maya makan ti kher mai le angai na chu kan hrelo viau mai bok kapa chuan roli han ha chola enge thilom zia chiang dawin min han hrilte atia ani chuan muang chang hian kau boi tlaya chuak kha tun thlengin anaron holowa zomanen kho chung kan dap chuak vek to khoya ma omlo mu pon omlo haron tia amak chu kan ti ngei mai le boi hi zoma u zuala nu puya niya zoma le zuala hi in changbung chi an niya wan doi thak tak main zuala hi kumchan til lama khana borala boyero apasal thi to ma se apasal te na ala omani chutianga boi thlariat lai mai naw pai to atlai leng tun thlenga anaron holo chu makan te le maya keipo in thak lem no chon rang takin anin lama chuan ka phei thuaya an in ka thlen chuan zomale anu le pa te chu an lo om thong an che zia chuan an mang chu ang viau to ti hriata kei chuan thiana boi hian enge to kan hrelo nen midang ti boi main kan pahni hian kho chung hi kan phangkwa le photang kan phangkwa le pho donem ni katia ani po chuan nie pathian zara enga ti lawang handap kwa le photeu antitani zomane chon rang taka chuakin kho chung chu kan dap kwa le ta dap satlia mai lovin in tena chon lutin anlo mulo te chu kan zo zela tu ma reng in an mu hau lowa chu tiang te hanita ka chuan chung khatlaina hnai deuh te chu aruk dewa in rilin zon na chu kan tanta ni kho chunga komkil zong le khodai deuh te kan handap nuwa po chuan mu reng kan nei lowa kan soi kai lokanga boi boni hi zir top ni niya chutiang te hanita ka chuan khotlang hruai tu te chu hrilin ueme information atang chuan abo tho chu anran auta ni an awa tanga rei vak lawa chuan zomate na chuan kan tam viau to mai abo dan chan chin chu aran kal thara piang te chu kan no hril zela makan ti men hlum neya kan ueme obi pakhat chuan mani in lama kalila mani eng nei ang tekengin kona kan nga kho mai don nia atitani chu vele kan vai chuan mani in lam chu panin kan ho dar daloma rewak lawa chuan kona chuan kan nga kho ma apan lam hria om hek lo le mani rin na zon lama chuan kan kal dar ta sung mai ni hemi za nai ro engma mu kan nei lowa atu gen rin ni a chon ni lengin khotlang chuan kan han zong le ta mason na chu om lo kher maya hunte hakal te ta thotan jing kan chuang kaya abo atang pon ni thum do na liam ta mueng ma kan nei chi lo ni namak chu kan titlang hle maya kan mulo chu thu san ni se anu ma tak ngial le akal na chin tak ngial po kan la hlo chu amang an thak na ti zual to ni thotan jing tuk thonei lai vela chuan uime information center atang chuan primary school office sa boi ruang an chhar tho chu anon out tamaya rang takin sikul lam chu kan pan thuaya sikul kan han thlen ve me hi chuan om chu ano om tam viau to nge rang takin office chunga chuan kaluta
arwang puanan khu chu ka hmu thuaya ama ka tin ka hril chu hai ngei mai le zomata chung po chu an ron thleng thuaya an mo nu chu tianga thia an han mu tamai chu an tuar thiam lo hle maya ani hian naw thlariat mi pai bok nen alainat om tak zet ani arwang atanga lan dan maya chuan pawng sual chu atok ngei ni na langa tin an du to kan nga hnuwa enge moina shoka chuan an rek ti a hriat mai theni arwang chu in lama chuan kan la thlata alama bok nen lumen khel lawat lai lama voi mai chu kan tum chu tiang tur chon kan in ruang man ta ni khotlang mi mir chu kan thinarimin kan hnau thong tlang hleya toilet nuwa kan khuwa pawng sual le tual tha avai khat thlenna ni miau wangin kan thinarim le kan hnau thong viau po hi om lo hran lo ve tin arai puar lu to pawng sula that zui tu hi khodang mi chu an ni don lo hrim hrima kan chen pui nge an ni don awangin tunge adota ti lenga tunge tha le don ti chuan ngai to na chu alua lian le mai le nu zaidam le hleithling nungoi choi le mi poi soi ve zen lo arai puar lian em to le nga le na pawng sula to ba ka tha zui ani ta chu khotlang mi pui mi mir chuan kan lai nat hle maya hemi an hui nia po hian khochunga mihring om zong chu anina hian kan kal vek ni mai hian a hriata tlai lama eiren hma dewa chuan kan vui liam ta ni a thia tangin thathuma liama tu khat chu ponanilum ka ai lain zomanu pui arwali bok chu man mo bakleng hian kalampan hinaron tlana kabularon thlen chuan biak masak po ngai hran lo hian uboi thattu kan hre chuak to aron ti phong maya kading rang kher mai le ama bok chuan uboi pawng sula thattu chu munga ni aron ti leta ka thin chu arim kherasin arang takin rual nen chuan anin lampan chuan kan kalta anin kan han thlen chuan anu le pa le kan branch oime treasure te anno oma an soi mangin tukin jing khobar lima khan munga chuan boi chu atha nge ni thu kan branch oime president bula lo soin sahim na halo dil ngala tuna hian kan president te na chuan obi howin anam pui me kani thin chu arim thar kher maya kan khomi le sa po ni lawina chu tianga kan khonu rong taka athata pawng sual bok ti chu khuwa chuan an hret huaya tlangwal rual te chu kan president te in kota chuan kan ding khoma kan thin chu arim tlang hle ani kan obi te chuan police anon kalmek thu te soin min han khabria police po chu anon thlenga munga chuan hruai ta ni chu tiang te ni ta ga chuan kele zuma po chu lungni chi alawin anin lama chuan kan let phei leya kan hnunga chuan obi ho chuan ran zui nga la in chu kan lut ruala kan president chuan te hian a soita ni munga khan te hian min hrila zertop thlai ni ha keima in sikula tlanga khian zu kaina zu ka in rui phe hnunga chuan boi hi aran thleng chho hlol maya ani chuan min mu ho lowa boi chuan ran hla tak hi enin atap nga lom mai angai na chu ka hrelo hle maya a chanchin hi kan soi bel lokange boi hi kan khomi ni hran lawa kan kho then omami niya anu nen chawa khosa an niya an khosa khi har ve veu thina ni ome pasala nei ma hian anu na boral san towa nula mani omani ber chu ama mel thain anu lian boka alak ve veu ani mel zoma u zual nen hian anin neita anin ne tangare lote a nau kengin nawan keng hlol tia chuan an pa chuan a boral san le ta ni pantur dangani lo ba ka arai bok nen zoma teina hian a umzui ta ni a in nga na ber a pasal na boral ta ka hi chuan amang an chang tele alung len zual chang hian tlanga hina kal ho thina boi trap tawak mai chu ka thli renga boi hi kalau chik ngai lo nen kalau hre chiang lo hle maya a taksa lian thatak le avun ngo tak mai te a mela nuwan tlang mel takani bok nen kami patna chu chuakin hnunglam atang chuan kamana kabo ngala boi khana hlau ho lowa voi ni khatvel chu au chuak man chu tiang te ni ta ka chuan apuan ba chuan angonga chuan karek ta ni kare hlum nuwa office tuk ber chu ka honga kalu pui ta ni tin munga chuan a soya zoma pa chuan ani engwanga in puang ya ni mel tinan zota kan president buk chuan ti hian a soi le ta
tukin zinga khobar ma deuh hreta khan kan kongka hi aron kik dot dot maya mang ang taka miron auto hi anom bok arang taka thawin kongka chu ka hong thuaya kongka ka hon rual chuan hlo nei ti hriat tak hian ani kha aron tlan lut ngala ama chu a hmel te kha dang war vek maya avota ti niang hanti donila a thlan chu a chuak zoi zoi tho sia me chu chemin kan pahni chuan kanai ta ni munga bula chuan munga enge thilam zia tin kan zota ani chuan boi thlaina ti boi thin thu ti hian a soita ni boi kan hui jana khan kaleng khom veya mak tak main ka hlau thonge ka hlau ka nei wang ti po ka hre thiam lowa ka taksa chu khor char char maya kom rei chuan min hriat chua mai ka hlau wangin rei po lovin ka ho ta dai maya in ka thlen chuan kongka hongin kamu ngal mak mai rei po kamu man lowa leng khom po in na bang lovin ka hre bok kain hnuai a chuan apuana ka relaya thori bor bor ang chi athom kha ka hreta ni in hnuai thori chu boi nge ani chu ka ring viau maya ka hlau hle bok in ti pachang luin kamuluya thom chu in hnuai tang chuan ronin chon chhovin ka kongkalam chu aron pan chhowa makdo men kaplak chu khoitu nom ti hriat tak hian ari kau maya ka ren chu aron thim ngala tukbera tang chuan ka thenom te in chu kan ena anni hawero chu an eng vek thung thlan phim chuan miron bualin hlauna namen lo chu kan neya engtianga omtur nge po ka hre thiam lowa muntanga tlan chiain ka thil ton han soi donila kei kher min ti thai wangin midang rin hlel ka kai don sia in ti pachangin ka tho chuaka tap chhak kianga kaip te puya chem chu lain torchlight eng nen chuan kein chung chu ka phiata ni nu ma po ka munge ya ka chuata chuan ka nu ai te te hi lo om nuai maya chu nu chu kan chuya badum lama alu tatlat mai le baduma chuan kalu chila chuak le lam nu ommi asilovin ka baduma chuan tuma anlo om to haulowa uluk taka kanin kwalta ka chuan badum tapa chuan thisen hi lo kaya chutiang te ni ta ka chuan athla chuan kain chu alu chilani ti chu ka chiang ta viau mai le tingai na dang om hek lo le ka chem le light ken chuan khumlama chuan ka kir le ta kamule chi atia chuan pon veranda chuan thom chu ka hreta ni rang takin light chu onin parda keu pa chuan pon lam chu ka chhun kuala boi nge mai chuan nai se sata milo en renga kanin munai bok nen kanin mu chiangin ka hlau kher maya kalu chu lak chuna in thiar hlim mai chu ka tum ka thei haulowa ani chuan kain puan nge yangai thomin hrila akal bo le ta ni karil ru chu boi tak zeta in puang taila kho chung mi kani si lo nen mi pui thin rim chuan min chil zui ngal du mai don sia soidon lawila min ti boi chhun jom zel ka hlau ve bok nen atopa chuan ril ru siam felin la soi chhualo phot chu ka tum ta zo kani magdok mai hian khami zan ba kha min ti boi le ta haulowa ka thla chu muang viau mai bok nun pa ngai chuan kanung ve le ta char char maya ma se nimina ka phe ho ka in ka thlen chuan thil dang lam tak ka mule ta boi ruangin mu jana kaina anu ma ka mu ang nge mai kha ka mule ta ngai tha fashan lo chuan rong te chu kan bola magdok main engma ka tong zui le haulo zanria te kai khama chuan kamu ngala ka cha bok nen kamu hil ve ngal mai bok jing khobar don lama chuan ka pindan kongka chu naim mai ron pottu hi hanoma a pottu thana bok nen a pot hong ne khop maya ka har zok thei kongka lam chu ka en renga mo chu nei lo mai la thil fel lo chu ti ka chiang kher maya kaina ron lu chuan min changa ni anga ti mai turin pindan kongka a chuan ain lan du chuang si lawa akal kuala current eng hnuai a hlim thla lang le zau po chu chiang takin ka hmu theya karil ru te chuan hetiang thila buai reng ai chuan tlan bo mai tur ani hi ti in kain phui ve ni khoin ma tlan bo tum chuan ka thowa kawa tho chuata ka chuan nu ma tlema zong bak mu ka nei chuang lowa rang takin ka thil hlu nei ang chu kala khoma kain chu ka chua san ta ni ka tlan bo tum na khokong lama ka kal lai chuan ka ma maya boi ti hriat tak rai pu lian em mai lo om chu ka hmuwa ka hlau em awang chon rang takin kho chung lama hian ka ron tlana
ani po khan ron zui ngal zela in karon thlen po khan kabul loka khan ading ve reng ani ti na soita ni kan thenom loka hian changche chung kwa anoma wangin kongka ri rok le in bul vela tlan thom te no pang chiao chul thom te hi kanu patan thil tharani lowa ma se fa kan nei lo wange ngaya kan nei hlei thei lo thungani anon beng chen viau tum hi chuan kongka ka honga puitling mu mai turem chang anom lo chuan ka trim ngek zel mai ni zan kha chu kan nuin aw ri flem cha na poisa thona du wangin kom thlang lama min len chu asana keima chawin ina koma nuam them emin fb te social media sang te ka khoi kwal vela thian tin len nial femin keima to ka chuan kanui chuak le hu thina chutianga engdang ma ka ngai tu lo lai chuan kongka ri keu thom hian ka ngai tu na haron la peng zuk maya thenom te naw ron leng cha kani don hi ka tiril ru maya ka thil ti lai chu ka ti chunjom zel thawani group sang ka thler kon lai chuan kongka chu aron rele ta keu maya ka thin chu arim le tanta kala do sham shamani group sang comment pe kwal pain ka status aron comment te chu ka check pa bok kongka ki kari pok lo thei ngil le ti to ni ka ren chu aron omlo ta thut maya KPS in andai re lo thine ma wangin man mo takin ka PC chu ka shut down ngala kan emergency nei chun a charge na lai ka ti chiata wangin light mumal nei to heklowi ka phone eng chaw raw zet mang chuan mombati omna ka jong kuala ka kun kwal kut lai chuan kongka chu aronin kikri le tatlat maya thimjinga le ngal thenom te nawani karing talo tok mai le kamom bati mo chun toy tip chu man mo takin ka chia kongka chu ka ba hong ta ni thimjinga chuan mi pano pang kala mungai reng lo hi a mai zat ve hop chung hian alo ding rana mino chho en heu maya a trap ti ni in ka ria ka lau lek zok ma se no pang chia mai ka tia kai ngai tua har le thuaya engei dua mama khoyami ngei nia tin ngai thalo takin ka zota angoi renga ai ni deuh hliap hliama karo no lu tro enge helai ai tia kan tilea minna chang ta chuang lo thut thlenga chuan ngoi rengna thuwa a mel kala mu chian lo wang chuan a thutna hnai do kan chunga chuan mombati chu ka da te ya a mel kanen chu ka nging deuh tutin ka ria ka tet lai mel tur ni om takhini hian ka ria ni amit meng te chu ka tet lai mit meng ni tlat hian ka ria kanau pan laya ka paina ka sam min me sak ang hian achal sampo arwal phei mai ni bel thleng khumatia thian ten min fiam na te kha ka hre chuak le oi mai le ka ham hai deuh wangin le nuam lo ka ti deuh wang chuan ka ngoi deuh wanga a ming ka zota min na chang du ta lo fo mai ti dan dang ka ngai tu ta ka tet la min ko danangin te ya kan ti top maya aron hoi chuaka minen ta hau mai le te ya enge helai ai tia khongai nu le pa te ani chuan apa lo ho halu tuka anu chu apa jong turna chuaka ke main ina kom ngam lowa aron ti tan yani amai le ka tet la ka pa tlai leng lo ho har changin kanu jong tura chua lai te min ria chua tira kan no pan nai chu ngai om lem lo ma se ka ngai thar le ta em maya khongai pa chu kala inu chu a chua san na re to in chung kwa mi dang anom lo mi katia keima chawin ina ko ma ka hlawa ati tareu engmoi hlau katia pon lam chu ko kringota kamur chuai mai pon lam ka vaina athim deuh boka wangin engma ka mu chiang theilowa mombati nen chau chuan vain fia kher ka chak thar ta thut maya chu ba ka engma ani karing chuang lawani ria chua ka nei le ta kanu chu ka pa jong tura chuin tlai tak taka anron hong dun thina current a thim changin thim jinga manin kalo om chor mai thin thim chu ka hlau thei ema tlan chiana tur ka nei ngai si lawa thim jinga chuan thim cha le zual pian mang nei deuh ro hian miran pan zo ten ka hre thina chuwang chuan khoma kain lu khup top thina thlan tla hluamin a resign kain khuwa kanu te anlo ho hun chu kalo ngat thin kha nia a thil hlau lampang chu ka zo zui du ta lowa ka tet lai mi ang buk khan engma tak takani karin lo ba ka
a thim bok sia lo lampang se hun ka ti lo ve hrim hrim bok te a engei ming ka soi zo ma chuan kan kom chak hla deuh hleka chuan nu pakhat hian te a aron ti tuara ka chel mai no pang chu atlan chuak le ta dei maya atlan chuak fel deuh or tia chuan kan nu leng chu aron ho chop chil ve ngala tuna no pang khai lo hmuim tin ka zo ta hani chuan tu no pang mo tu ma ka mu reng reng lo enga tinge tin ngai that lo mel do hian min mel phok sha maya nui chungin kawang mai ni kha ka ti tangot mai ni atlan chuak deuh chau kha ni sia aron muman mi lo kha amak ka ti ani kaputha kumsang ni pasari kum khan kan kholuya kanute kazen kapute hi ain ok luma chuta chuan kanu le pa te chu an kala min shoi ve hal tu man niya ma se school kala wangin kanu te chuan kau hne na chuan naktuk lama ron pheipui mai ro tinan lo chani atu ka chuan kan phei ve ta ni lai thim lek leka kan thlenga cho te kaneya kanin siam sok soka khoharina chuan kan kalta zai khom kara chuan mithi pa chuan tong trai rota chutianga a tong trai la chuan arwal thupin inchunga omzong kan chara tak chuan min kukrwal ta thup maya apa tong trai lai chu atop tok maya ti ngai na vak chu om chuang silawa a tong trai chunjom le ta a tong trai lai bok chuan in hnuai thing khon da le vel anda khom ho chu a chim le ta hum maya kan chi aina sa to mai kan zawai chuan in hnuai kan zuk enta ma se chu tinga thing khon chim om tak chu kan hmu si lowa alo in tiang thlap bok sia nuam ka ti to lowa kanu te chu somin kan ho ta ni in kan thlenga mun na kan siama kan mu ta ngala kan mu hin maya zandar khat vela ka jun chuak min kai har le tlat mai launa chang po ka hrelowa jing lamani toimo ka tia me alo in chema me chem na thin pomin me chu alo in chemani me po chu al thadu khop maya ari deuh ham mai bok thu thleng te chu ain rem thlap maya karil ru chuan kapi chu awa han tho ma em ka tia zung tura ka tho chuak chu ka thom hria tang reng chu va mu tur chu om ta thlat lo mai le ka hlau lu tuk chuan ka mai chu ka hup tok maya ka hongam to lowa aron rinon le mai chu ka thlan tui hian min bual khate vek to ti chuan ka tlai war thak maya atu ka chuan kaum du to lo ka tia ka soi ta ka chumin hopui ta tok mai ni chu ta tang chuan thlasang te hi alo om tak ti hi ka hreta ni tha ka mut puem ni kumsang ni soma khan mizoram ai oin kolkata kan kala kan ho lampanga chuan Guwahati Mizoram House a zan khat riak turin kan thlenga kan hlimtlang khop mai kanin bual ngal sup maya cho te kaneya mutur chon kanin siam sang bok kamut na kha arum hran dewania kan thlen mani chia khan mi pakhat alo mu hlum alo ni ka hremi lawati chuan kan mutani dar ni vel chu ani to home banglam hoi zong in kamu sai sira maktak mai hian chu banga chuan mishing thalim hi local ni om tak hian a chevel chu ka hmuwa launa chang po ka hre chuang lowa kan sar ani karinga kan sar hi mi ti thaivel hi a pe thei ema rela po vai tuai ho ka hlau ti hria kamu hin lai chu min ti thai to nge ni ti chuan shalo darte angka tiril ruwa ma se maktak mai hian engtin ma min ti silawin kapuan sen chu ron hlimin aron mu ve ta ni chu hoilet ngal mai lo chuan kan sarani kha coloring de ufana ma se ache to box silawa a thori hria turom silawa alamu nge ti ka she box sia enga tinge le tia hoilet ka tum kha ka che thei ta reng lo mai che lui ka tuma ma se ka thei thlot lo min khoi mi box silawa han tonga bia kan tum le a thei chong lawa ti chuan kan mudun ta reng mai ni ama kha awat thlur hian hriat chang ka nei zau zela ka hlau ta lutuk ma se ti thei ka nei lawa thlan tui hian min leile hnap thina ti chuan jingdan ni thleng chu kauma hlau tak ka ni chu tianga re hnuwa chuan ka kalpui te bula ka tlan chhuwa ka khuala war si lawa ka hril chuan a hlau ka hlau box si
ambula chuan khawar hma zong ka thuta tok maya khoran wara ka thil ton ka sei chuan mithimut na ni thomin hrila ka thin churim lutuk ka sen tron thei ani ama tang khan soi tura lom ka ti char ringot niak nei ve lo mei che pathum bai ke zatona kum sang kha zakwa somriat pakhata thingsul thia khotlang in dam do in ti len ti changtlun na ta na bung tung ram le mun dang te kan ran wa kum khan ke poin cheng som panga la in bung tung mual mong to ber trin thum hun vel tur hi ka lei ve a lawat changa nei thei lai chu thatak mai watlak lo kham le lungpui mun te halo om zut mai bok ka ba ve ngal kha trin mun le kania miram tikangin halhun main anlo tikang wak maya thlai chi po kan thlak ma ta dewani jun thani towa ruatuya thata wangin thlai po thaphian maya pasia tama thingluanga atowar vo mai tu khachu jingdar nga vela pasi po turin kakala tham ka thlen chuan lo mong kora chuan mei chapa thum an lo chowa an kalman mo lo khop maya kan rinu te chu an ria ka ni ringin ka ti tur ka ti san maya an tongri ka hria an soi takero ka hre theilowa lungpuya te an kaya muang chang lui na daman pana an hute khalin puanan bia an sam an tha nunglama chana uai nap mai hlom phei khokan bun lowa an bek pera avek an mel ka mu theani tlaya kai o chia en tur ka zukal lea mei che ho lui dung zona chuan an hniak reng ka mulowa lungpuyan londona an dina duma te chuan an hniak chu om ve om takania ani lo le lungpuya te khan an keber hniak te chu lan ve om takani ruwa su lo ni leng sia kan ri te kha an lo riak mi alo bok jingdariat vela an fe tur kal ka hmuwa an ni chu an ni lo ti ka hre chuak bok engpo ni se heng mei chia pathum te hi hang vak lo ngau vak lo zonu ni ve om tak chun ni he kan lo ram le a chevel ram ngo hi wa lo ram vek an nia kan lo po bing tak mai tuma hanau phak turom lo ra le lampo ngo vek ani he rama hian mi ram wa ke mo thang ka mangin thom hi om reng thina wa mu mai tuma kapan lain mu phak lo hreta anin son zel maya korala hian enghuna po chakai e khop chu man thei reng ani loi sia kan mei chamu te po chu kan nu chu ka hril du lawa a hlawanga a fengam lo mai chuan lo ti tlak kan nei lo mayang ti ka hlau sia a fe piang hian rala kal ve no ma thangan kaman yang tin hlim deuh hian lo ho thei zel bok khang mei chia te kha han mu le tur chona nom to ngai lo na chong thom han hria tur ting hi chu om le zau thina kan nu hi kumsom ni nuwa ka hril ve le ta chawani kapa ni lo he thil hi atak taka ka tona niya mumang lamma ni se atak ang chen kamanga amak ka ti top thailo wangin karan soi ve ange sangni sompali april tha chuan kapa chuan helei chua sanin chatuan ramin pan santa kangai them ema athi nuwa chuan kamumanga hian kamu ve thina zan khat chu tha hi alo engem ema varanda chuan ka da ka a enjia chu a eng dan kha athiang kak maya thi hi athode vuk pok khatiang renga zan thiang kha om le to lowanga ka mu po kan ring to hek lowa invel te po chu atakang vek hian ka muwa engma danglama om lowa ma se thil danglam pakhat chu kan thenoma indin lo na la ya chuan vaimim kong lian ve to tak chu lo ding khup mai bok chu tianga ken reng lai chuan vaimim kong te chu mishing lo kalang mai chon bo ro ka chuan anton cha votu but maya chu ta tang chuan kapa thi to nu kha kanin varanda sang tak maya cha ron chuak tamai ni chu ti chuan kapa nen chung kan ding tlang renga ka hlau de bok nen a hne na chuan kal to ro khatia aromol nen chuan amit tui chu hruin kal hre tak hian thla omna lama chuan a viral tari re mai le ka harta ti chuan kapa thla chuan manglama chuan min ti boi ta ji maya ka hlau theim em bok ma se ka mujing te bu chuang lawa ni tam takaliam le to zan kha chu kan khoma hian kan lo muwa zan nai ni wangin
kau chu a thianu nen sitting room lama an lo oma kapa nen chuan kanin bia thok le khata engemaw zawng tak hian kapa ni lawa hriat na kaneya ti hian ka zota nang hi kapai ni lo tungei ni tin ka zota ani chuan ni e ipa ka ni lo hatia ke chuan zona ngai le bokin tungei ni ka tia ani chuan ram huai tin min lo changa sitting room lama apheya current ala om lo zui kau thian nu chu alo ho to a kau chu man beta kai chuan ti ngai na ka hrelowa ala ka tanga ka o chan chua kha ka du sia zantin ka mangzia maya mai mi zia le hlau o malo thlen po i suwa ka wa ka har chua thamu taka kom le thin thu kha ka hre chua ka hallelujah le amen chu pein van lam par chuin ka ta wak wak mai ma se danglam na engma anei lawa ti chuan chatuan po au ngai se ka wang tin chol lovin ka ta char char maya ataka kalau au chuak na sa ni ang chu milo soi hara inga tinge milo ti chul mai kamu mang nek chulo ni in kani chuan imai mi zialu ni kha min tia ti chuan tui takin kamu le ta ni ma se zana kom dan chu min hril du mai lova a chan po ka hrelo ka zo hnuwa chuan hallelujah amen ti ni au wak wak min tia kanui te po chu za ve deu khata tang kha chuan kapa mel manga kamanga roi nan thin ram huai chu ka mule to ngai lawani ti chuan ka hria chua pakhat chu kapa mel mang ang khan kamanga ram huai khan milo ti buai ti ani kapa ni lawa ram huai nge ani kumsang ni soma khan lungle tangin zandar som pakhat vela aizol panin ho thu tangai wangin na thielam konga baikin keimain katlana kong kala belwak no nen kalpui tur ka dur le maya July thania khuwa chu athiang lawa chuma tama wangin thlaieng bo hriat wak lawani thi chu athawak wak renga don khuwa ka thleng pheya anlo more thap to mai kho har chu atizual hle maya don khodai ka thlenga daya lungphun lo om chuan zandanga min tham ngai si lo hemizan ber kher hian min timur deuh er mai le ama katiril maya ka tlan zui ta zela omnom chi lo na chuan minjem tat maya ka hre thiam lawa ka taksa ha wang maya nga in sigrat zuk pain zonram ka thiar zo ka tan zui le ta ni sigrat zuk pain zonram ka thiar zo ka tan zui le ta ni tlan pa chuan lung leya ke bian lo nei parte chu ka ngai tua a mel that zel a moi sensek mai te amit meng moi zia te du tho taka kanin kualai te kha kan ngai tua kira kanui sak mai kalap song hria tangang te chu reng mang khengin ka satrial phei roya aruam kalu thla zela wanam chu chhum po kha ta phat mai le chhum pan te injar kara chuan thla chu rang roi hian alanga ruam chu kalu thla zela maudar po ahla to lovin ka hriani thole khata ka bike headlight chu thim thut maya kading buloi mai bok boruak avot win tak chuan thole khata chuan min tuam thut maya ka bike light chu tien katuma a thei si lo chu ta le ka beng vei lam hi engemoni hian aron chem ta hem mai le avot nge mai le ka mul thi te chu ading sung mai ni en mi lo katuma ka mai mi ching tuk maya ka du lo dan ber mai chuan ka maya nge mai chu min chem ta a thang deuh ham maya ka en ngam si lawa awa han rei du takem minute khat nu vela chuan ka beng le lama chem le a tharau o ka boi khat hriat na ni kumjani chuang ka lo hak to che sin anti tham triak mai chu ka bike chu accelerator chu ka pam thut maya che chual hona pakhat ma ka nei to lowa headlight eng te lovin ka tok zok mai ni thima kom rei to wangin ka mi chuan khuwa chu a mu thei deuh to a tlan san mai chi ani hau lo mai le ka kor nuwa chuna pota ka kor cho fan ta dor maya ka bike la chu atlan chak thei tami lo maya amuang tiala ke ka lang vel chu chak hian ka tlan le ta soi tur cho wang ta khop mai ka nuwa la ka kor hak lai chu chiang fashion mai hian a pot fan dor reng mai boka bike headlight la chu athim mak boxia ka bike engine la chu athi chui ta le nga la ka tuar thei to ngang lowa bike ka tanga zuan thlaga ke tlan mai ka tuma ka che thei ta hau lo mai tha sui chu ka nei mi alo ni ber maya
chuta meu chuan ka be chu dong takher maya launa chu min kian sana engei du engwang nge hetiang min ti min kalsan ro tin ka au ta tuara chu vele keima chuan tharui chuan om vele ta ka kor nung po chu thla nga la bai ka tang chuan ka zuang tha bai chu ka ti thluwa a pia dewa ka tlan phei ta aeng thadeu la ya chun ka dinga ka hoile ta kan en nak chuan nu pakhat dang em mai hilo ding reng maya a mel chu kho harna khat ni om takhian alanga chuta chuan ongai no be em mai mi patana nar har khopani nge yang chung chuan min kauta a kotin min hui bok khao kha nar har le maya ngai no de be che maya min kau zawa chuan aral tariere mai kading renga kalmaina chang po ka hrelovani pilian thluangi zong lian mu mitin chuan hlo thlo zo toin fawang olen chu kan hmang meka relowa chuan sawa vente chu alo hun chhota keipo sawa veng tur chung ka chuak ni tin ve thina sawa ven hi meichhia le naupang ti turangai deuna haum thina fa sawa ve rual nei to te chuan sawa hi an ven tir de tlang pui thina keini hi fa kan nei mai lo wangin fa pakhat kan neya anau pang ber alani zui nen kan chhor har viau maya nikhat ka sawa veng chuan thil dang nam tak hi ka hreta tlat maya kan lo monga hian mong lian em mai hi hadinga ara em mai bok sawa lian tak tak te zong thleng chuan an tlan sup thina kan pa hian kan lo mong tlan zong hi akap to nge a chumini chuan mihring aw ru aru ang mai hian mong kunga tang chuan aron ri chuak ru aru amai kazuk hoi thla mong la alianin a buk ve nen engma chu kazuk mulem lowa ma se ni dang ang lo tak chuan sawa le zong te chu an re viau mai ka hoi thlang de reng po chuan engma chu ka mulem lowa thom po are to nen ka sawa ve lama chuan karil ru chu ka pele ta zoka thom po aron chua chhun zom to lem lowa chuna cho ka bar zau thlam nam thla ka chon lai chuan a ma ka hria dang bok chu lo mong tang chuan aron ri chuak le ta enge ni hria tum chuan ka chuk thata kan lo mong tang hian a hlat lutuk lo wangin thlo fai china tang po china lang phia phiau tho mai chu tianga lo mong tang ka juk en nak chuan zong lian em mai var de uvo mai hi mong zar apui thlang lama chuan alo thu bong maya alen dan chu bong pachal hi atiat nge yang le kaum na lam alo hoilem lo wang chuan kain renga a tho chuala mong ra te chu ei ve a apuar khop ei tur chuan ei tam chu angai ve via wang ka hoa kan pa bula ka soi chuan a oi lo vio maya ka ti tak vio ta ka chuan a thian te nen ni thum an changa ma se engma chuan chang chuak ta lem lo wani an mi chhor thlai na ti buai pulal phela te chuan anin sar thatnan tin thingan zai tira an thing zai tir na mun hi kan khoram tho kan hlum mual kan ti nia thing te han zai zowa chuan a thiar tan kho chhaklam atanga lo tha kho chhaklam o naw te chu an chhora he pa hian thian tu ma po nei lowa ama chura thiara kar khat top te hi lo ho lo hian a chhek thina reson ron la chuan a kha tok chen ron ho ve le zau thina patong tamani lo nge du lian tong hi thiam vak lo zok ni angoi de ran reng maya ein mi poni melem lowa chu tiang reng chuan thakhat lai chu pu fela te thing zai chu thiar to ni tum khat chu reson aron lam lo rei tak de hleka wang chuan pu fela chuan a chin te hriat tomin a thing zai put kong chu a zoa konga po chuan thing zai chu a in chhop thle thluam maya ma se ami chhor chu a hmu mai lowa kal zelin a thing zai da khom na bula an buk sak tuala ami chhor lo thireng chu ava mutani ava enchian chuan a thina chu arei to ti po a hriat theya kholam chu ron phone watin ruang zon tur chuan thanai rule pa ho chu kan liam ta police lampo ko niin an nin an ti turang ti zowa chuan zon tur chu kan po sai ta ni alo thi dan tak hi han soila thin abiang ding lam chuan leya lo nora atowel chona pum chu lo toma chu tiang chuan alo thi khong reng tok mai
kan han pot char chu abun te chu a pe deuh hok hok thei to a pum vela ran nu om te kan har suk fai chuan a bun chu a hi khluak khluak theia a biang ding lam lei anon lam pang phei chu a cheviau to mu tlak chu om to mang lowa arim chu ana chak viau mai nen silpolin chuan tuamin phui tak chuan kan trona kan zon hota ni postmortem torin damdoi nama phur ani nuwa chuan kan kho thenom lama chuan an chi le kuang ten lo tuam hlomin anin phum ta ni chutianga voi liam ani atang chuan pu phela te chuan anina chuan thom an hreta fo maya kar khalve lai liam tia po chuan thom chu re thei ta tlat lova an han zon la chuan an mu zo ngai de lova chuata ka pen rile thin te damdoi han kheri ni om tak te chuan thre thina thom chuan zual lampo pan lem lovin zantin khe lovin thom chu aron nei ji maya pu phela te hian an mi chhor hlo zong hi an na pelova an pek du lo wang po ni lovin pek tura an hriat lo wang zo kani anu pui te chu engtin tin emo an han be popa engtin emo remruatin a thia tanga thakhat na vela chu hlo chu anu pui ne na chuan petavek maya pu phela hi pe thatak niin a hlo ba ka ami chhorra nan chuan cheng sing ni lai petel bok thian howain ti limpain sawa ve pain munhluya kalangu hantia cho kan funa kan kalta ni sangni pakua september ni somparuk dar khole achan ve ina tangin kan chuaka dor ko na kan nga khoma ziale ko wale marbul kaleya sailum tlem kang bok ti chuan an lo thleng khoma ziale ko wa chu han lei ve nuala kan kalpa chuan zial chu kan zuwa ko wa te kan ei pa boka kan ti ti chhozela kan thleng ve ta mai in then darila mong kong lian bera khian kan ngak don nia katia ti chuan korlam pang chu ka zo thachar chara sapa po antam angreng viau mai zial chu ka tan le te te ya chal thele ching shuk hi ain zam ti ti deuh hian an ding du na ka thu fel chau tia chuan sapa mang deuh mai kala mu ngai mi lo chu aron hu ta wang mai le pertum chuan sai hlum chu kala chuaka ka sai ru kherpo chu a khaw le maya katin wang wanga alua tak mai chuan ka per hu ta mai le karilu te te chuan voi khat perna atla topa ka wa nei don ani hi katia vakirwal anron hulea ka per hu thei ta reng reng lo mai ka pia deuh luka chuan mong kung auma ta tang son ka wa chang te ang katitani kalona chan po nuam nge maya vakirwal bok chu relo te a chuan anron hule ta maya ka per tak ngek maya fu chu awma ang ka ti hle maya a hnuai zon vel chu ka wa zonga pathum chu ka per thareng maya ka kal thang le dewa theipui kunga ramar ti ti iklai chu ka per le pok maya monga chuan chiang em maina fuat la hlom top mai atal naknaka mol kala loka ka vota shep mai ni ka voluma chhozong in ka kalanga ka thian te ho chu ka han ngai ven te ang ka tia dar som pakhat le achan ve apel deuh tro kani ka thlen chuan keima chau mi lo nga ka an saba pel thak theu chu ano phor chu ka kaip chu puar deuh hian an hria ka thian te pahni chu ano tlan pheya kaip chuan la loka an bun tamai ka so pel thak chuan la an han en chiang thin makan ti em maya kalam hungai lo an ti ve vek box si kan cha phone chu kan ei ta cho me po an pai tui hlom le maya kan ei lai mek chuan thomang deuh kan hria sangala ni anga han tia kan chem ken theu chu kan ni patang chuan kan phora ka thian te chuan engpo ni se kan tlan che san don lo thi huamin kan bei tura ni han tia kau pat ber wang chuan thinga lo nangu ka tia ti chuan kan wa in kan lo na karom na kha sang le maya achung bera chuan kan jingalo pang ber chu homa engemo che du ta mo thua soya kanen chen nak chuan palian mul ther thur dum deuh lampang lo mel hlo mem e mai a mel en ringot poa thisen tui hal ni zia chu lang chiang hleya chuk batila lalin tlanga kan chhowanga chu tang chuan kan hodon nia ka tia kan kal mek lai chu ron tlan ta lei chu a ngor dur dur mai thingte la chu a koi tiak ne ro pui murapuk chunga kan biruta tikhan lo omru so ma chuna tia khoya ma tu ma kan kal lawang kan kal ni point kan wain kan kalang
tuma kanin hlau tur ni lo ka ti ta ni ti chuan kan vain kan tlan ta huk maya paliana chuan aron aw ruai mai soma chuan ingamani chuan ron kalla miron ero kan hlau lo che hatia paliana ashram ka ti mai lung chu ala loka miron vom chu tum tamaya sero khel chu kan la kan per tangat ngat mai ni ron kalro ingamani chuan kanin sual don nia kan ti veta ka thian te thlawang hau ka du sia ano pang ber phei chu atrap to mai lau du su engtin ma ti lawang che kan tia kan nem vea ma seru tak chuan kan hlau vek kan vai khan paliana chuan kanin mule ni chuan kanin sual to nge yang ti ta ni kan hlau lo che voi khatma loilan le to su kan tia khami nuwa khan kapa thian pa nen anin mule ni ome chu po chu kanin mule huna chuan kanin sual nge yang atile bokani